A budget hi nuai 21 vel ka seng a tunah tak. Awle tun tum ka zinna video ah chuan tunah hian Lunglei ah kan awm mek a, Theiriat lamah kan tlan phei a, tichuan AOC petrol pump thlen hmaah khan ding lamah Lunglei ram thar lamah AIR road ah kan tlan chho hret ang a, tichuan Leitlang Express Car Wash tih a lo awm ang a, a neitupa hi Umapuia Leitlang picture neitu pa kha a ni a, Mizo film tam tak lo siam tawh a ni a, tichuan ani hi Mizo Mizo film industry ah pawh a ber ti la a top a ni a, tichuan Leitlang Car Express helai hmunah hian automatic car wash na hmun a lo din reng mai a, tichuan kan motor pawh kan han tlan lut ve a sil turin one ah hian kan han sil tir ve thin dawn a ni. Kan video te thlirtu ten a tawp thlengin min lo thlir sak ula, tichuan he. Car wash, automatic car wash a din chhoh dan te a ni hnen tang hian zawhna te kan zawt dawn a. Tichuan tunah hian kan motor pawh a sil turin automatic car wash a sil turin kan han nawr lut ve ta a, saw nei tupa te an lo lang a. Tichuan a ka a silna hmuna automatic lai tak a luh hma hian a ke lai te pawh an han hmu fai phawt a. Tichuan kan lo thil zel dawn a ni. Awle hei tunah hian Lunglei ah kan awm a hei ka bulah hianin kan hre theuh awm e thlirtu te chuan Mizoram ah chuan film making lamah a top a nia ti mai ila ih Mizo film siamtu te tan leh Mizo film industry a sul lo sutu pawimawh tak mai a ni a tin ah Mizoram ah hian thil chhinchhiah tlak tak tak mai. Ih keimah hriat chinah pawh ih OTT platform duang chhuaktu hmasa ber a nia. Tichuan hei Vawinia a hmun hmaah te kan kal a, Vawinia hian hei Lungleiah Leitlang eh car wash Leitlang exper express tiraw eh helai hmunah an din a, hei pawh hi Mizoramah automatic car wash hmasa ber niin kan hria a, a dik em? Umm aw a dik na lai awm a dik lo na lai awm a ka lo sawi fiah mai ang duh leh chu chu lai chu aw nia i a he sumdawnna bul tan chho dan te tlem te kan han inzawt dawn a tichuan hei Puma Puia ania kan thianpa tih ila kan u ania hei kawng engkimah min guide tu videography lamah pawh a ni a tichuan vawinia hei an motor silna te kan leng a kan motor te min lo sil sak a sil laiin hei. Biang biakna kan han nei dawn a ni a, tichuan Pu Mapui chibai le. Aw. Tichuan ka zawhna hmasa berah chuan film hi i bansan dawn a mi tih laiah kha. Aaa bansan dawn lo e. A awmzia taka chu a family business peng pakhat atana kan ti a ni ta he thil hi. Tunlai chhanah mi kan hmanhmawh tawh a, khawvel hrim hrim hi hmanhmawh tawh a. A darkar khat leh chanve dawn khawi lai emaw motor silna va thut vang vang te kha kan hman tawh lo a ni tih lai a. Chutah tak chuan khawl a sil thatna chu ti hian minute sawm atanga 12 velah hian motor pakhat a sil zo a. Hei tunah pawhin motor kan sil mek a, hei a zo chu aw a zo tep tawh a ni mai tunah hian maw chu chutiang ang vel chu ni ta a. Chuvang chuan khami taka kha. A plus point a chu ni ta a ni. Tunah entir nan office i kal dawn a, khawnge ka motor min lo sil sak lawk teh u ti ta la, minute sawm i nghak ang a, motor kan sil zo a ni mai. Chulai taka chu. Khami khami kha a that na a ni ta, tin a man a kan ti to chuang lo va, a sil hei a quality kan sil a pawh hi a tha em em bawk a. Mi pawn tun thlenga min pan tawh te chuan an fak a, min rawn pan nawn pawn tam a. Tin engtin nge kan tih ang, khami a time factor a ber a kha, kha kha a that na lai ber pakhat a chung ni ta a ni. Chulai chu in han bul a i han siam na chhan pawh a ni ta tiraw, film chu i la ti zel dawn tho a. Ti zel dawn tho e. Aw chulai chu kan han hriat. A awmzia taka chu tuna mi hi hei ka fanu enkawl atana ka tih deuh hi ni ta a ni. Hetah in kim kim hi a thu a, hei a ama enkawl tura kan tih hi ni ta. Lehkha a zir zo tawh a, tunah hna dang a la thawk chuang lo va. Chuvang chuan hetiang family business pakhat peng pakhat hi nangin lo enkawl rawh ka ti a, a ti atana kan din deuh a nih chu. A nih chuanin Inzawh chi a ni em chu ka hre chiah lo a, a capital hi ngai turu viau lo maw tih lai hi ka rilru a lo awm chu a ni ta. Tin, Mizoramah a vawi khatna a nih bawk avang hian helai khawl hrim hrima pawh hi khawi atanga i chah luh nge ih a hau tak em hetiang insiamna zawng zawngah hian tha leh zung tih lai ber a sum leh pai kha chu ek zekin sawi thei lo mahse engzat bawr vel ang nge tih lai kha inchhan chi a ni em. A budget hi nuai 21 vel ka seng a tunah tak hi chuan nuai 15 hian a khawl hi Mizoram an rawn phur thleng a, khut atanga a khawl man te leh a phurna man zawng zawng te nen maw. Chuan a hmun hma han buatsaih nan hian nuai ruk vel ka hmang a, a hmun hma hi nge a buatsaih nasat ve a ngai a, pakhatah chuan three phase current a ngai a, tui connection te a ngai a. Tin, tui khuap te a ngai a, tui kan mamawh tam si a, tui thianghlimin kan sil bawk a, ih eng emaw a kawr tui thianghlim lo deuh emaw eng emaw a sil a ni lo va, chuvang chuan tui thianghlim kan hmang a. Eh, a vaiin chu ka sawi tawng khan nuai 21 ang vel hi kan hmang ta a ni. Aw. Chuan hei hi Mizoram a hmasa ber tih dawn chuan vantlang pan theih ah chuan hei hi aw a hmasa ber chu a ni. E mahse Hyundai servicing station Aizawl ah sawn pakhat a model chu i dang lo hei aia tlem a model hniam deuh hlek hi a ni ta i a hei a phuh ro na te leh tiang te hi a awm ve lo ta a tin a tui pressure ah pawh hei hi a tha zawk a na zawk a a khawl vel tiang khan chu chu a awm ve tho ta mahse kha kha chu Hyundai servicing station a Hyundai motor sar siam tir tura lut ho tan bik tan bik liau liau chauh kha ni ta chu chu mi na zawng pan theih kha ni ve lo ta a min mi zawng zawng pan theih ang chi ah chuan hei hi aw Mizoram ah chuan a hmasa ber khatna engtin nge hetiang siam hetiang idea te hi i lo nei reng reng tih lai ah kha Khawi teng nge motivate an ti mi kha YouTube atanga i hmuh nge tih lai engtin nge hetiang siam duhna rilru hi in han put lai a kha. Nia pakhat ah chuan internet zarah hian khawvel tukverh hi kan hma a awm tawh a YouTube ah te kan en a hmun dangah te kan en a a hei hi chu tih chi ve awm ang e kan ramah la awm lova tin sawi tawh ang khan ah Delhi mi te chauh emaw ah khawi lai emaw sap rama mi te chauh an hmanhmawh bik lo a kan Helaia mipuite pawh hmanhmawh ve tak tak hun nei tlem an tam ve tho si a. Tin, kan target customer hi motor nei te hi an ni mai a. Motor hi nitin a pung reng bawk si a, a la pung zel dawn a. Chuvang chuan kan customer te pawh a hen pung zel tura ngai ila. Chutiang ang chi zawng zawng chu kan en a, a market scope te tiang ang vel kan han en khan a a tih chi awm ang e kan ti a, kan han ti ve rawi nih hi. I ngaihtuahna hi chu tha thin mang e aw, film lamah pawh ni se a inkawng zawng pawh hian Mizo te zingah hi chuan hmahruaitu nihna i lo nei leh der mai a hetiang kawngah pawh hian i zarah hei. No thalai tam tak te pawn eizawn nan lo nei phah hei naute pawn a tha hlein ka hria a tichuan a tawp lampang han hnaih dawn ta ila ih eng eng service nge in pek theih in ret tih lai bawr vela te kha ih min han sawi sak leh ta la. A tihfai lamah hi chu kan ti thei deuh vek a, a interior emaw exterior emaw a sil bakah maw. Umm tin ah motor ke pali nei chauh ni lo eng pawh kan sil thei vek a two wheeler pawh kan sil thei vek a bike te scooty te pawh hei an rawn lut reng reng tho a tin chumi piah lamah chuan waxing polishing tih ang chi zawng zawng te. Hei a tih tletna ang chi te eng eng emaw neuh neuh te pawh a tih theih vek a. Chuan eng emaw scratch awm minor scratch eng emaw chhe te lo awm te ang chi te entir nan tih ngai te awm a nih chuan chung te pawh chu kan ti thei tho bawk a. Entir nan buffing ngai te leh tiang ang chi te eng emaw a lo awm a nih chuan maw chung te pawh chu kan ti thei tho bawk. Aw chu bakah chuan eng nge lunglei tan bik khan rawn kal hman lo tan khan e aw aw khalai kha pick and drop kha kan ti thei bawk a lo kal hman lo kei chu nilengin office ah ka awm dawn si a emaw vawiin ka buai dawn si a ka rawn kal hman lo ti tan khan min lo call anga emaw whatsapp an rawn message anga an motor kan va lam sak anga chuan i kan sil zawh kan va dah sak leh mai dawn lunglei tan bik lunglei tan bik Aizawl a awm ve thei se Aizawl ah rawn sawn mai rawh he lawmawm hle mai hei vawiin nia enge a tawp nan han sawi duh bik riau te nei em han han tar lan chak kan channel te lian lutuk lo mahse a lo thlir tu awm chhun chhun tan khan helai sumdawnna chungchangah khan a tawp nan hian sawi sak la tichuan hun kan sawi sak duh chu hei tun hma atanga ka thupui pakhat chu kan hna hi kan advertisement ania Kan hna atang hian mipuiin kan hna an lo en a, film pawh ni se, motor sil pawh ni se, a eng pawh ni rawh se, kan hna hi kan advertisement nia, chuvang chuan kan uluk hle tur a ni. Kan hna an en atanga rawn kal chak duh lehna thinlung te an put theih nan emaw, midang pawn la lo kal ve lo pawn e. An tha lutuk an sil lai kan hmu tawh a, chuvang chuan va pan ve chi ni tih thinlung pu a hna hi thawh ngei ngei tur ka ti a. Eng hna pawh thawk ila. Aw, eng hna pawh thawk ila chu chu tunah pawh hian kan motor silna pawh hian a ni tho ta. Chuvang chuan a min rawn pan a lo kal na na chu theihtawp chhuahin. Lungawi takin helai hmun hi chhuahsan tir kan tum a ni. Tih lai kha kan sawi duh A tha hle mai. Kan channel te pawh nia sawi tang khan lian lo mahse lo thlirtu awm chhun chhun ten Lunglei in kal remchan a ni emaw Lunglei chhunga mi a nih pawn helai hmun hi in lo pan ve theuh dawn nia tih lai kha a tawp nan ka han sawi duh ni ta sela a tha nge kan lawm e.